Chibai vek ule. Sperm whale chanchin kan sawi hmain tuifinriat zau zia leh mihringin kan la hriat tlem zia kan sawi hmasa phawt ang. Kan chenna khawvel za 71 vel hi tuifinriatin a khuh a. Khawvel hi khawmuala tlang zawng zawng leh tuifinriat mawng zawng zawng nen inlevel vek ta se la. Khawvel hi tuin a chim khat vek ang a. Chu tui chimtu chu a thuk zawng meter 2700 lai a la ni dawn tho a ni. Tuifinriat 180 vel hi chu la explore miah loh a ni mai lova, a ruang am pawh la hriat loh, mapping pawh tih theih loh a la ni a ni. Khawvel thiamna sang tawh takah van boruak sangah te kan inkah chhuah tawh lai hian kan tuifinriat te erawh kan la hre chiang lo hle a, a chhan thenkhat kan sawi thuak ang. A pakhatnaah chuan tuifinriat thuk takah hian pressure a na em em a, meter 10,000 10,000 a thuk Marina Trench angah te phei chuan pressure hi khawmual aiin a let 1,100 in a na zawk a, submarine ran ang te hi chu a hmet chhe vek thei hial a ni. Mihring tui lut thuk ber hian meter 332.35 a thuk chauh a lut thei a, chu pawh mi bik a ni a. Meter 10,000 10,000 a thuk a pressure nat dan chu mihring lu ah sai puitling za vel ding ta se la, chutiang vel chu a ni e an ti a ni. Chu chu 15,000 pounds psi vel a ni a, psi chu per square inch tihna a ni e. Kan kut zungpui hi pound 10,000 sanga rit vel thil in rawn delh ta se chutiang vel chu tihna a ni. Pistol kah nat zawng hi psi 3000 atanga 30 sanga vel a ni a. Chuta tang chuan a pressure san zia chu kan hrethiam thei awm e. A pahnihnaah chuan tuifinriat hi meter 200 vel a thukah chuan a thim tan tawh hle a. Meter 10,000 ah phei chuan thim chhah tak engmah hmuh theih loh a ni tawh a ni. Tuifinriat 180 aia tam hi meter 4,000 aia thuk a ni a, thim chhah tak a ni ringawt mai a ni. Zan thla eng hnuaiah pawh ram chin hriat a har a ni a, tui chhungah phei chuan hriat a har lehzual khawp ang le. A pathumnaah chuan tuifinriat thuk lai hi a vawt em em a, degree Celsius zero atanga 3 a vawt a ni tlangpui. A khang lo tawk velin a vawt tihna a nih chu. A hma kan sawi tawh tuifinriat explore tura harsatna belh chhahtu lian tak a ni bawk a ni. Hetiang a nih vang hian tuifinriat hi kan la hre chiang lo em em a. Tuifinriat thuka kal thei tur tui chhung lawng siam hi space exploration aiin a hau tak mah a ni awm e. Hei vang hian mihringin direct taka tuifinriat chhuat thuk lai kan hmuh hi singa pakhat ang vel chauh a la ni a ni. Tuifinriat hrim hrim kan explore tawh kan fan tawh hi 500 vel chauh a ni bawk. Hetiang a nih vang hian rindan mak tak tak a tam a, UFO leh thil nung hlauhawm conspiracy tam tak a awm a, mahse khalam chu kan sawi lovang. Tun tumah chuan khawvela thluak lian ber nihna hauhtu sperm whale chanchin kan sawi dawn a. Sperm whale hi ring takin a hram thin a, an hram satliah ni lovin an lo tawng ve reng mai a, tun hnaiah AI puihna nen an tawng te pawh zir miten tlem a zawng hriat an nei tawh a. Sperm whale chuan enge an sawi a, engtin nge an tawng te an lo hriat tih kan sawi hmain sperm whale chanchin tlem kan sawi leh phawt ang. Sperm whale len zawng hi whale species ah chuan a van tlang tiin a sawi theih awm e. Feet 35 atanga feet 60 inkar vel a sei an ni a. Sperm whale a papui tling rih zawng hi a tlangpuiin kg 30 sangkua zanga atanga kg 57 vel an ni hem mai a. Kg 80 lai a rit te pawh an awm leh zeuh thin a ni. Kan hmuh ang hian blue whale leh finback aiin an te daih a. Right whale an tih nen chuan an size a inthlau lo hle. Sperm whale hi danglamna bik riau an nei a, chu chu ha, tooth, an neih hi a ni. Whale dang lian zawng zawng hian ha nei an awm lo va. Whale lian dang ho hi chuan sangha awmkhawm tlakhawm te chu an ka zau tak angin an hmuam a. A tui zawng phuh chhuak lehin sangha zawng chu an ei thin a ni. Sperm whale erawh largest predator title kawltu a ni a. Squid chi hrang hrang a ei ber a, squid bakah hian sak leh sangha dang te pawh a ei ve thin a ni. Sperm whale hi tuifinriat thuk lai meter 400 tanga meter 2,000 vela ei tur a zawng ber a. Meter 3,000 thlenga thuk a li luh thei te pawh an awm. Minute 40 tanga darkar khat vel an li luh tlangpui a. Tui chhungah thawlovan awm theih chhung erawh darkar hnih vel lai ni thung. Heti an li luh hnu hian minute riat atanga minute 10 vel thawlaiin an rawn lang ve leh thin a ni. Kan hre theuh chuan ka ring a, whale hi mammal an ni a. Mihring angin oxygen an mamawh ve a. Tin a pui hian a hnutein a naute a hrai ve thin bawk. Sangha dang angin inthlahpun nan an tui ve lo bawk a ni. Sperm whale hi khawvel thil nungah chuan aw rawl ring ber a ni a. Thil rin zawng tehna decibel 236 vela ringin a hram thei a ni. Jet fighter thlawk chhuak tur ring zet mai hi decibel 150 vel a ni a. Decibel 236 chu a ring hle dawn tihna a nih chu. Scientist te chhut danin decibel 180 atanga 200 a ring hi mihring nuna lak nan a tawk an ti a ni. Sperm whale hram ri chuan mihring a that thei tihna a nih chu. A hram laia awm hlat dan a zirin nunna a lak em loh pawhin kut leh ke a ti zawh vek thei a, hetiang tawng tawh te pawh hi an lo awm thin a ni. Sperm whale hram ri hi click sound ang deuh hi a ni a, an sawi tum a zirin a rangin a muang a, a ring zawng pawhin awmzia a nei bawk a ni. Tunah a hram dan kan ngaithla ang. Khatiang a hram kha mihringin code emaw signal emaw hmanga kan inbiak nen hian a inang lek lek a. A zirmite chuan kum tam tak a awmzia hriat tumin an lo buaipui tawh a ni. Kum 2020 khan hetiang zir chiang tur hian SETI program tih chu an lo duang a, chu chuan tun hnaiah thuthar an rawn nei a ni. AI leh tuihnuai robot nen tangkawpin hun rei tak an zir a. SETI program-ah hian member, expert sawmnga chuang an awm a. University tha ber ber MIT, Harvard, Oxford leh institute dangte an tel a ni. Marine biologist, scientist, AI professor, decoding expert leh mithiam tam tak te an zingah hian an tel a. Anni hian sperm whale nungchang leh khawsazia te ngawrh takin an zir a. An whale zirte hi a mal malin hming an pe thlap a. Biologger tech an vun chhah takah chuan an kap lut a. Chumi hmang chuan an awmna chin an hriat theih mai bakah logger te ka microphone hmang chuan an tawng an ngaithla thei bawk. An tawng ri hi an ngaithla satliah mai lova, thil an sawi lai hian tunge an biak, an chheh velah eng nge awm, eng thil nge an tawn, eng nge an tih mek tih te pawh an hre thei a ni. An hun hman mek leh an chheh vela awm te zirin an tawng dan a danglam em tih te an thli thlai a. Tichuan whale inbiakna, CODAS an tih, recording lakkhawm sangkua lai atangin an zir chiang a, thil mak tak an hmu chhuak ta a ni. An thil hmuh chhuah mak tak chu sperm whale hram hian awmzia a nei vek tih hi a ni a. Mihringin kan vocal cord, awbawm leh lei leh ka hmanga thu kan sawi ang hian sperm whale hian click sound hrang hrang an ti ri chhuak ve a ni. An click sound hi mihring tawng nen khaikhinin a inang thuak a. Sperm whale hian vowel leh diphthong an tih mai, vowel pahnih ri khat a ri ang hian an lo inbe ve thin a. Chu mai chu la ni lo, co-articulation an tih. Thu sawi a zira uar lai leh tim deuh lai te, thu kan sawi zawm tur a zira kan thluk kual dan te thleng hian an click sound hi an control ve tih an sawi. Codas pakhat, an vawi khat tawng hi click sound pathum atanga 20 a ni tlangpui a. Click 40 lai han hman chang te pawh an nei a ni. CETI project hian codas hrang hrang 56 an thliar hrang thei a. Nungcha dangte pawh hi zir chiang se hetiang awmze neia inbe thin hi an awm ve nualin a rinawm a. Tuna Google Translator kan hman ang deuh hian AI hmang hian ramsa te nen hian kan inbe har tawh lo mai thei a ni. Awle mihring te hian kum 1712 vel atang khan sperm whale hi an man ran a. Sperm whale luah hian hriak hlu tak mai spermaceti oil an tih chu tam tham tak a awm a. Chu hriak chu a alh a eng tha em em a, tin khu nei miah lovin a alh thin a ni. Spermaceti oil chu mombati quality sang tak siam nan an hmang a, spermaceti oil hmanga candle an siam te chu a man pawh a sang hle a ni. Sperm whale puitling pakhatah hian spermaceti oil hi liter 2000 lai te awm thin a ni. Tin sperm whale taksa a thau awm, body oil te chu lubricant ah siamin khawl leh industry ah te an hmang a, tin chit en siam nan pawh an hmang tho bawk a ni. Hei bakah hian ambergris an tih mai chu whale kaw chhung a rilah a awm thin a. Ambergris hi perfume siam nana hman niin a to em em a. Ambergris hi whale hian a luak chhuak thin bawk. Tunlaiah chuan whale man an kap tak avangin a luak chhuah chauh hi hmuh tur a awm tawh a ni. Ambergris quality tha ho chu buk in angah rangkachak aiin an to zawk hial a ni. Ambergris hi gram tlem te atangin kg 50 vel an ni tlangpui a. Lian tham tak han hmuh te pawh an awm tho bawk. Kum 2021 khan Yemen-ah kg 127 lai an char a, hemi hlut zawng hi US dollar 1.5 million vel a ni a. India pawisa chuan nuai 1428 vel lai a ni. Kg khat chu cheng nuai za aiin a hlu zawk tihna a nih chu. December 2020 khan Thailand-ah kg za vel an char bawk a, hei phei chu hlut zawng hi 3.2 US million dollar vel a ni hem mai a. India pawisa in nuai 3000 chuang daih tihna a nih chu. Ambergris lian ber chu kum 1113 khan Australia tuipui kamah an chhar a, kg 475 lai mai a rit a ni. Tlawng kam velah kg hnih thum lek chu chhar ve chak awm khawp mai. Moby Dick thawnthu kan hriat loh pawhin a hming tal hi chu kan hriat deuh vek ka ring a, movie leh cartoon velah hmuhnawm ti takin kan thlir thin a nih kha. Moby Dick lehkhabu kha sperm whale-in Essex lawng a tihchhiat chanchin zul zui a ziah a ni. Kum 1920 khan mihring chhinchhiah theih china sperm whale-in lawng a tihchhiat hmasak ber tum a thleng a. Kum 1920 chuan sperm whale pel turin whaler ship Essex lawng chu tuifinriatah a inkar chhuak a. Pacific Ocean tui cham put maiah chuan sperm whale chuan lawng chu phuba lak tum ang mai hian a lo hmachhawn a. Hetih lai hian lawng hi khawmual atanga mel 1000 vela hla ah a awm lai a ni. Sperm whale lu chu tui chungah a dak vu a, lawng hmachhawn zawng chuan lo awmin lawng rawn kal chu a bei ta chiam mai a, an lawng chuanna hi su chhia in a ti pil a ni. Essex lawng hi kg nuaih hnih chuang rit a ni a, chu lawng chu sperm whale hian a ti chhe thei tlat mai a ni. Lawng a chuang mi 20 lai chu thi turin a hnutchhiah ta a. An lawngpui a pil hnu chuan crew te chuan lawng lengin a inkar chhuak a. Ni tam lawng leng an chuan hnu chuan rilṭam leh tui hal vangin an thi nual a, a dam chhun te pawh an chau hle a. Dam khaw chhuah nan an thian thi ta te an sa ei a lo ngai ta hial a ni. Ni 15 lai ei leh in tur mumal nei lo an awm hnuah mi pariat dam chhuakin khawmual an thleng a ni. Kum 1951 khan whaling ship tho Ann Alexander chu sperm whale hian a lo bei leh bawk a. Sperm whale chuan Ann Alexander lawng chu su chhiain lawng chu a pil ta a. Crew chuang 22 te chu lawng lengin ni hnih an inkar hnuah whaling ship dangin a rawn hmu hlauh a, an vaiin an dam chhuak ta hlauh a ni. Sperm whale hian lawng dang han beih leh tihchhiat pawh sawi tur a awm nual a, tun tumah chuan kan sawi vek seng lovang. Sperm whale hi kum 60 atanga 70 an dam tlangpui a, kum za aia tam dam te pawh an awm tho bawk. Tin social mammal an ni mai lo, highly social an ti kher a ni. A huhova cheng thin an nih mai bakah awmze nei a inbe thin an ni kan tih kha. Ei tur zawnga tui chhunga an dive te hian a chung langah an note te pawh an lo inven sak ve thin a, nau an lo inawm sak ve a nih ber chu. An click sound atanga an decode zingah hian whale hian heta hi ka awm e tih an sawi thin tih te pawh an hria. A dang te pawh an hriat belh zel turah ngai ila. Whale hi mihring kutah te, lawng sut vang te leh pollution vang te in an thi nasa em em a. Hetiang chungchang hi engtin nge an sawi ve ang? Tin lawng an hmuh te hian an ngaihtuahna eng nge awm ve ang a? A naupang zawk te hnenah eng thu nge an chah ve ang tih te pawh hriat a chak awm hle a ni. Awle tun tum atan chuan duh tawk phawt ila. Ka video min lo thlir sak avangin ka lawm e.